Israel fate chuan Sam, Tehillim hi an chhiar nitin thin a, thenkhatin thla khat chhunga a bu pumpui an chhiar chhuah laiin thenkhat chuan kartin an chhiar chhuak hman hial thin. Nitin chhiar tura ruat chin chhiar zo hman turin rang tak takin an chhiar thin a, a chhiar nal tawhte phei chuan rang takin an cham par par thin. Chhiar ve thei lo te, chhiar hman lo te leh ngaithla duh te tan nitin chhiar tur tuk chin ngaihthlak tur kan rawn dah e. Hashem, Pathian venhimna, kaihhruaina leh tanpuina chu eng dinhmunah pawh ding mah ila, kan beisei reng tur a ni a, a hnenah kan tawngtai thin tur a ni. Tehillim, Chadi, Psalm sawmkuana, Pathian mi Moshe phuah tawngtaina. Aw Lalpa, nang chu chhuan zawng zawng chenah Ka chenna i ni thin. Tlangte pian hma leh leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuan ata chaduan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Nang chuan mihring chu a pian thar theihna tur thlengin i dah hniam thin a. Mihring fate u, simin ka hnenah lo kir rawh u i ti thin. Nang a ngaih chuan kum sangkhat hi nimin ral ta ang lek kha a ni si a. Zan lam ral ven khat hun chhung ang lek a ni. Ani chu tuilian angin i len bo thin a. Hrangkhat mu ang chauh an ni. Zingah chuan hlobet chawrno vawi leh thei thin ang an ni. Zingah chuan chawrnovin a lo duh hluah a, tlai lamah chuan ah thlukin a awm a, a vawi leh der mai thin. I thin urna a tih boralin kan awm a, i thinrimna a tih thlaphanin kan awm bawk thin. Kan khawlohna te chu i hma zawn epa i dah a, kan sulzep ruk te chu i hma engah i dah lang thin. Kan dam chhung ni zawng zawng hi i thinrimna a ral thin a, Kan dam chhung kum te hi thawk lak chhung ang lek a ni thin. Kan dam chhung kum te chu kum sawmsarih a ni a, chakna avangin kum sawmriat pawh a ni thei e. Nimahsela, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuai a, keini pawh kan thlawk bo thin a nih hi. Tuin nge i thinurna thil ti thei zia hria a, ṭih i phu zia mil zel a i thinrimna chu hria le. Kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che. Finna thinlung kan neih phah hial theihna turin Aw Hashem, lo kir leh ang che, eng chen nge ni dawn, i chhiah te chung thuah hian i rilru lam let ang che. Aw, zingah chuan i ngilneihna in min ti tlai ang che. Tichuan, fakna hla sa zain kan dam chhung zawng hian hlim takin kan awm tawh ang. Nangin min tihhrehawm ni leh thil tha lo kan tawh kum chhung huh ang te khan min ti hlem ang che. I hnathawh chu i chhiah te hmuh theihin lang sela, i ropuina chu an fate hmuh theih turin lang rawh se. Lalpa kan Pathian thatna leh nelawmna chu kan chungah awm rawh se. Kan kut hnathawh hi kan chungah nghet takin awm tir bawk ang che. A ni, kan kut hnathawh hi nghet takin awm tir ang che. Hun leh hmun hlauhawm leh ṭihbai awma kan din lai pawhin Pathian ṭanpuina dila amah ring chunga kan ṭawngṭai chuan ani chuan min chhan chhuak dawn a ni tih he tihlim hian min zirtir. Amah chu thil engkim ti thei a ni si a, Tehillim, Chadi Aleph, Psalm 11. Chungnung bera humhimna hmuna thu-ah chu engkim ti thei a venhina hlimah chuan a awm reng ang. Hashem chung thu-ah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui, ka Pathian a ni ka ti ang a, amah chu ka ring ang. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo tak tak lakah chuan a chhanhim dawn che a ni. A thlain a khuh ang che a, a thla hnuaiah chuan venhim tlat i ni ang. A thutak chu invenhimna pawte leh phawlian a ni si a. Zana thil hlauhawm chu i ṭih lovang a, chhuna thal leng vel ṭhin pawh i hlau hek lovang. Thim zinga hri leng ṭhin chu i ṭih lovang a, chhun pachanga thil tichhe ṭhintu pawh chu i hlau hek lovang. I sirah chhiatna turtu sang an tlu ang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang. Nimahsela, nang chu a pan hnai ve lovang che. I mitin i en ang a, mi suaksual te hremna tur lai chu a hmuhin i hmu chauh ang. Aw Hashem, nang chu ka inhumhimna i ni, i ti ang. Hmun chung nung chu i che nan i hmang si a. Thil tha lo reng rengin a tawk lovang che a, hri reng reng pawhin i puanin a rawn hnaihek lovang. I kalna kawng tinrenga venghim tur chein i chung thuah a vantirh ko te chu thu a pe dawn si a, an kutin an dawm ang che. Chuti lo zawng i ke inlung i chhuih palh hlauh dang e. Sakei bak nei leh rul tur nei chu i rap hrual ang a, sakei bak nei vang lai leh rulpui chu i chil nek ang. Min ngainat em avangin ka chhan hiam ang a, ka hming a hriat avangin dinhmun sangah ka hlang kang ang. Ani chuan min ko vang a, tichuan ka chhang ang. Kei chu a mang an lai chuan a hnenah ka awm ang a, amah chu chhan chhuakin chawimawi tlakah ka siam ang. Dam reina in ka ti lungawi ang a, ka chhanamna ka hmuhtir bawk ang. He Tehillim hi Shabbat nia sak leh chher bik atana ruat a ni a, a chhan chu nitina mitinte chhung khawsak eizawnna kawnga an phei leh buai thin avangin hlim tak leh engthawl taka Hashem, Pathian fak a har thin a. Chawlh hahdam ni, Shabbat niin hei hi rilru hahdam tak chungin an sain an ser thin a ni. Tehillim, Tzadi Bet, Psalm 22na, Shabbat ni chawimawi nana sak tur fakna hla mawi. Hashem hnena lawmtu sawi leh Aw chungnung ber, i hming faka za hi thil tha tak a ni a, zinga i ngilnehna hrilh leh zanah te i rinawmna sawi hi thil tha tak a ni. I rimawi tum chi hruisawm nei mite, perkhuang te leh tingtang te nen. Hashem, nang chuan i thil tiin min ti lawm si a, i kut chhuak thil tihte avangin hlimin ka zai ang. Aw Hashem, i thil tihte chu a va ropui em? I ngaihtuahna te chu a thuk em em a ni. Mi mawl chuan hei hi a hre pha lo va, mi aiin a hrethiam phek lo. Mi suaksual te lo bet anga an lo chawr a, thil sual titute zawng zawng an lo len thur thur hian kumkhua atan tih boralin an awm dawn a lo ni thin tih hi. Aw Hashem, nang erawh chu kumkhua atan sang taka awm reng i ni. Aw Hashem, ngai teh, i hmelma te hi. Ngai teh, i hmelma te hi an boral dawn a ni. Thil sual titute zawng zawng chu tih darin an awm vek ang. Ka ki erawh chu Selepa ki angin i chawi sang a, hriak thara thih ka ni ta. Ka mitin ka hmelma te chunga ka duhthusam thleng chu an hmu ta a, ka bengin thil tha lo titu min rawn beitute chunga ka duhthusam thleng thawm chu an hre ta. Mi dik leh fel chu Tamar kungin a duah hluah hluah ang a, Lebanon tlanga Eres thing angin a chhang uak uak ang. Hashem ina phunte chu kan Pathian inhung chhung kawt laiah chuan an duah hluah hluah ang. An upa thunah pawh an la rah fo ang a, hrisel tha tak neiin an la nung hlep hlep ang. Hashem chu mi ngil tak a ni tih lantirna turin ani chu ka lungpui a ni a, amah chuan dik lohna reng reng a awm lo. He Tehillim hi Hashem, Pathian fakna hla niin a ropui zia leh thil tih theih zia pawn chhuahna a ni. Tehillim, Chadi Gimel, Psalm 93na. Hashem chuan ro a rel a, a ropuina in a inthuam a. Hashem chu chakna in a inthuam a, a taiah a inhreng ta a. Khawvel pawh hi a nghin theih lohna turin tih ngeihin a awm a. I lal thutthleng chu hma sang atanga din ngheh tawh a ni a, nang chu chechuana awm tawh i ni. Aw Hashem, luipuite chu an lo so sang a, luipuite chuan aw an chhuah a, luipuite chuan ri nasa tak an chhuah a, tui tam tak ri te aiin Tuifinriat phone chak tak te ai pawhin chung lama Hashem chu a chak zawk a ni. I thuhriattir te chu a rinawm em em a, i in chu Hashem kum khawtlei tluan atan thianghlimna a thuam a ni. Min hmusita min hnuaichhehtute diriam taka kan chunga thil titute laka Hashem hnena phuba min laksak tura ngenna a ni a. A chhan chu Hashem, Pathian chu misualte hrem hrintu a nih avangin kan chunga sual taka titute pawh hrem ve ngei se kan ti a. Chu chu an lo pian thar theihna tur atan leh keini pawh zalen taka kan awm ve theihna tur atan a ni. Tehillim, Chadi, Dalet, Sam, 94 palina. Aw Pathian, Phubalatu Hashem, Aw Phubalatu Pathian, lo lang chhuak tawh rawh. Tho la, leia roreltu chapo te chu an sualman thung rul ang che. Mi suaksual te chu eng chen nge? Hashem, mi suaksual te chu eng chen nge an hlim zel dawn le? Anni chu zalen takin an tawng thawr thawr a, chaltlai takin dawt thu an sawi a, thil sual titute zawng zawng chu an infak chawp thin. I mite chu, Hashem, an sawi sanek a, I rochan te chu an ti hrawm thin. Hmeithai leh mikhual te an ti hlum a, fahrah te an that thin. Pathianin a hmu lovang a, Iakova Pathianin a hrethiam hek lovang an ti thin. Hrethiam teh u, mipui zinga mimawl teh u, mi a teh u, entikah nge infin ang aw? Bengvawhtu chuan a hre lovang em ni? Mit siamtu chuan a hmu lovang em ni? Hnam tin thununtu chuan a zilh ha lovang em ni? Ani chu mihringte hriatthiamna zirtirtu a ni si a, Hashem chuan mihring ngaihtuahna te chu engmah lo mai mai a ni tih a hria. Pathian thununna hnuaia awm chu a en eng a thawl e, i tura i zirtir a te chu. Ni tha lo lakah hahchawlhna i pe ang, misuaksual te tlakna tura khuar khurum laih a nih lai chuan Hashem chuan a mite a kalchan ngai dawn si lo va, a rochan chu a thlahthlam ngai hek lovang. Rorelna chu dik leh felna lamah a kir leh ang a, Thinlung ngil tak pu zawng zawng chuan chu chu an zui ang. Tunge thil tha lo titute min beihsak turin tho vang? Tunge thil sual titute min beihsak turin lo ding chhuak ang? Hashem chu min tanpuitu ni suh sela chuan ka nunna hi rang takin ngawih vang vangna ramah awm tawh ngei ang. Ka ke a tle ve, ka tih chuan, Aw Hashem, i ngel neihna chuan min chawmdawl thin. Thil tha lo, lo thleng thei awm tam takin min bawhbuai laiin i thlamuanna te chuan ka nunna hi a awm tlei thin. Tih chiat na tura Lalthutthleng chuan zawmna che a nei thei dawn em ni? Sualna hmanga dan siam thin a te chuan midik leh fel nunna do turin an pungkhawm hlawm thin a, thisen sawisel bo chu thiam loh an chantir bawk thin. Chuti chuan Hashem chu ka himna kulh a lo ni a, ka Pathian chu ka in humhimna lungpui a lo ni ta bawk a, ani chuan anmahni sualna ngei chu an chungah a tlak tir ang. Anmahni that lohna ngei chuan a ti boral ang a, Hashem, kan Pathian chuan a ti boral ang. He Tehillim hi hmun hnih a then a ni a, a hmasa zawk chu Tehillim phuahtuin Hashem, Pathian ropui zia mipuite a hriattirna leh amah pawma ropui taka fak tura a kohna a ni a. A pahnihna chu Hashem, Pathianin a mite hnena an pi leh pute bawhchhiatna anga bawhchhe ve lo tura a kohna a ni. Tehillim, Chadi, Hei, Sam, 95 na. Aw lo kal ula, Hashem chawimawi hlim takin zai ila, Kan inchhandamna lungpui fakin hlim takin i au ang u. Lawmthu suin a hmai kal ang u khai. Fakna hla sa amah chawimawi hlim takin aw i chhuah ang u. Hashem chu Pathian ropui tak a ni si a, Pathian zawng zawng chungah lal ropui ber a ni. Ama kutah chuan lei hmun thuk takte chu a awm a, tlang chhip sang takte chu a ta a ni bawk a. Tuifinriat hi a ta a ni, ama siam a ni si a, khawmual pawh hi a kut chhuak a ni. Aw lo kal ula, bawkkhupa chibai bukin, ṭhingṭhiin, Hashem, Min siamtu hmaah khup thlepin i kun ang u. Ani chu kan Pathian a ni a, keini hi a ran tlatna hmuna mi leh a kuta ke leh beram te kan ni si a. Vawiin hian a aw chu lo ngaithla teh ula aw, Meriva a an tih ang khan in thinlung ti khauh suh u, Thlalera Masa ni ang khan. Chumi lai chuan in thlahtute chuan min chhin a, ka thil tih hmu reng chungin min fiah a. Kum sawmli chhung zet chu chumi chhuan ho chungah chuan ka lung ni lo va, an thinlunga ngaihsual hmang mi an ni a, ka kawng te pawh an hre lo, ka ti a. Chuvangin, ka chawlh hahdamna ramah chuan an lut lo vang, tiin thin-urin chhia ka chham ta hial a ni. Tehillim siamtu chuan fakna hla thar mawi tak tak hmanga Hashem, Pathian fak leh chawimawi turin min ko a. Chu fakna hla thar chuan mitin pianthar duna thinlung pein Messia rawn kal hunah pawh amah Hashem, Pathian ngei chuan dik takin khawvel mipui ro a rel sak dawn si a, piang thara amah pawmtute chu chhandam a ni dawn a ni. Tehillim, Chadi Vav, Psalm 66na, Hashem chawimawiin hla thar sa ula, Leilung luah zawng zawng te u, Hashem chawimawiin zai rawh u. Hashem chawimawia hla sahin a hming chu malsawm ula, nitin a chhandamna thu puang chhuak rawh u. Hnam tin zingah a ropui zia hril ula, mitin rengte zingah a thil mak tih te chu hril rawh u. Hashem chu a ropui a, nasa taka fak tur a ni si a, Pathian zawng zawng aia ṭihbai awm a ni. Hnam hrang hrang Pathiante chu milim mai mai an ni a, Hashem erawh chuan vante khi a siam a ni. Chawimawina leh ropuina a hma an awm a, chakna leh mawina chu a hmun thianghlimah an awm. Chhung kaw tinreng teh u, Hashem chu hlan ula, Hashem chu ropuina leh chakna hlan rawh u. Hashem chu a hming ropuina chu hlan ula, thil hlan tur kengin a inhung chhung kawt laiah te chuan lo kal rawh u. Aw, thianghlim mawina inbelin Hashem chu bawkhawpin chibai buk ula, leilung luah zawng zawng teh u, a hmaah khur rawh u. Hnam tin hnenah Hashem chuan ro a rel ti rawh u. Khawvel pawh hi a nghin theih lohna turin tih ngeiin a awm a, ani chuan thlei bik nei lovin mitin ro chu a rel ang. Van te khi hlim takin awm sela, Lei pawh hi lawm takin awm bawk rawh se. Thuifinriat leh a chhunga awm zawng zawng hi ri hum hum rawh se. Lo leh a chhunga awm zawng zawng hi lawm takin an awm ang a, chutih hunah chuan ramhnuaia thing zawng zawng hi hlimin an zai ang. Hashem hmaah chuan ani chu a lo kal dawn a ni. Lei rorel turin a lo kal dawn si a, khawvel hi dik leh fel takin ro a rel sak ang a, mitinte chu a rinawmna thu takin ro a rel sak bawk ang.